Tunah hian ka bulah hian faklam buatsaih tute zinga mi Light and Sound Chairman Upa Bi Zading Luaia ka bulah hian a ding a zawhna tlem in zawt ila enge faklam kan buatsaih te hi hlawk thlak i ti em? A hlawk ka ti khawp mai. A tirah kha chuan ka hup phur a, kan ti leh loh mai te kha ka duh rum rum a. Amaherawhchu preliminary round kan han zo va, a participant te in pekna leh an tih tak zia te veng hla tak tak atangin an lo kal a, hmanraw chi hrang hrang nen tih tak zet an rawn tihna khanin ih mi kha a ti phur chho leh ta zel a. Tin keimahni kohhran ah pawh hianin kan tan tlanna a tha ka ti, a hlawk thlak ka ti. A nih leh i beisei angin kohhran mipuite hian he fak lam intihsiak hi an hlut in i hria em? Umm, hlut in ka hria. Tumahin an sawisel ka hre lo. Ih, an hlut loh chuan an sawisel ang. Sum a hau tak si, chuti khati sound a bengchheng si tih te eh a awm nuaiin ka ring. Amaherawhchu kha lampang ri kha pakhat mah ka hre lo. Awle a lawmawm e. A hmawr bawkna kan thleng dawn tawh a, Kohhran mipuite thawh hona that zia in lungrualna te a lang chiangin a hriat a, chuvangin a lawmawm tak zet a ni. Hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. Awle tunah hian Bethlehem branch lam kawm turin kan kal mek a ni a, tuna lam zo chiah kha Bethlehem branch an ni. Tunah kawm i kawm dawn ang. Thil an lo ei mek a ni. Pakhat kha aw lam zing atang khan pakhat kha lo kal ula. Enge aw a pawi a pawi reng reng lo. Enge in lamah te khan in duhthu sam em in lung a awi em? Kan duhthu sam ang chuan kan lam in ka hria kan zirna ai deuhin kan lam tha. E a van lawmawm ve zirna ai deuh lam that chu tiraw. A ni pakhatna nih te kan inbeisei em? A pakhatna nih hi chu kan inring phak chiah lo a mahse a thei a kan lo ni ta te nih chuan a lawmawm viau ang. Pakhatna ni ngei turin duhsakna kan hlan a che u. Awle tunah hian an veng branch te an lam zo chiah a an an lam zo chiah a zawhna tlem zawh kan zawt ang. Tu ber nge ka zawh ang? Heta mi ka heta mi ka zawt ang e. Aw choreographer hi zawt mai ang. In lam zir angin in lam chhuak theiin in inhria em? Aw kan lam zir phak bakin Pathianin min awmpui a, zaninah khanin theihtawpin a rawn chhuah a. Ka fuih nasat ber thin chu competition ai mahin in competition rilru pu lo ula nangmahnia thlarau thianghlim awm se thinlung leh tih tak zet a inlam chuanin chu chu a tawk a ti thin a zaninah khan kan tawngtaina chhanna chu a awmin ka hria a Pathianin min awmpui tak zet a chu mai bakah kan zir apiang hianin eng nge mimal aiin a rualin kan tawngtai thin a kha kha Pathian ropui zia a langin ka hria. A lawmawm tak zet e. Awle an duhthusam angin an lam turah ngai ila eng nge result chu kan hre lo nain pakhatna ni ngei turin duhsakna kan hlan a che u. Tunah khan Mission Vengthlang an lam zo chiah a, tuna an awmna hmunah kan kal anga thutlem kan zawtin kan kawm dawn a ni. In ha em? A rem rem hi kawm mai ang aw. In ha em? Aw kan ha ve khawp mai. In ani in zirna ang takin in lam chhuak in in hria em? Aw kan zir hun ngaihtuah chuan kan lam tha kan inti khawp mai. Ani leh zirlaia han chet sual ang te kha in nei em? Aw hei mahni taksa velah hei ha tih loh hi chu han chet sualna rum rum ang kha chu awm lo khawp mai. Ni pakhatna nih lam te kan inbeisei em? Aw beiseina chu kan nei sang ve khawp mai. Awle pakhatna ni ngei turin duhsakna kan hlan a che u. Awle hetah hian tlangval pahnih lo dinga in han kawm dawn teh ang. Bethlehem branch lam an lo support niin a lang a, enge in lamah te in duhthusam em? Eh an lam tha viau in kan hria, aw a inbuatsaih ang chu an lam in kan hria. Awle, a lawmawm e. Awle, tunah hian Mission Veng branch te nen kan rawn ding ho a ni a, an ni hi lam zo chiah an hah hle mai a, an hmel atang te pawn a la hriat a, zawhna tlem han inzawt ila lam te zingah hian enge in duhthusam ang te, in zirna ang ten in lam chhuak in in inhria em? Ah mihring tak chuanin duhthusam neih chu a har a mahse theihtawpin kan zir a kan hruaituten min awmpui ziah bawk a tin choreographer pawhin theihtawp chhuahin min zirtir a kan theihtawp kan rawn chhuah kha kha a hlu kan ti. A nih leh an hruaitute zinga mi hian zawt ve leh mai ila pakhatna nihna hi title te hi hawn kan inbeisei em? Ah ka hrethiam lo e, beisei te chu thiang vek a nia, nimahsela kan nih leh nih lo chu Pathian thu thu. Awle pakhatna ni ngei turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Awle tunah hian Tlangnuam branch lam thiam em em mai te zingah ka ding mek a ni a, zawhna tlem kan inzawt ang a, a hmasa in in costume hi mawi em em a, tu design nge tu rilru puak chhuak nge? I kan kan costume hi a tir atanga i round first round atanga tun thleng hianin a design tu hi nula Arlalmuanpui a ni a, chuanin i ka sawi hmaih theih loh Bang lova ka sawi theih loh chu i nula ut ut ai kan ti mai a, hemi hianin min thui sak vek a, a hna zawh a hna tul zawng zawng kalsanin kan fak lamna tur a mi tur atan hianin min thui sak a, kan lawm hle a ni. A ni leh in makeup lam te. Kan makeup hi i tlang nuam ahh committee member zinga mi nula a muani thauhin zan tin first round atangin tun thlengin Final round thleng min chei mawi mawi taka ka rawn lan theih chhan hi nula u a muani vang a ni. E a lawm awm e. A nih leh ka vei lama mi kan zawt ve leh nghal anga in lam te eng nge in zirna angin in lam chhuakin in inhria em? Aw kan zirna ang chuan kan ti chhuak ve in ka hria Pathian zarah a lawm awm khawp mai. Aw awle a lawm awm e. In mawi bawk si a chuvang chuan pakhatna ni ngei turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Awle ka bulah hian Jonah a Ramthar North Branch atanga fak lam a, mawi taka rawn lam thin kha a ding a, zawhna tlem an inzawt ang. Enge zan in lam te ah in duhthusam ang ten in lam chhuak em? Aw, duhthusam ang chuan kan lam a ni mai. Tihsual te khatiang i zirna a intihsual maw taksa han inhliam palh ang te kha tawk em in zir laiin? Aw, hei taksa hi a chau ve thei lutuk a maw i khup han duk chang te leh dam lo neuh neuh te chu awm ve thin a, amaherawhchu chu hei Pathianin min enkawl zel a, min hruai zel a, kan tha deuhin kan rawn lam chak ve thei. A nih leh fak lam chhung hian i thlarau lamah te tisa lamah te hlawkna i chang em? E, keimah tawkah ka chang ve nasa lutuk. Awle a lawmawm e, pakhatna ni ngei turin duhsakna kan hlan a che u. Awle tunah hian ka bulah hian traffic lam hotute an ding a, amah hi pahming a ni a, kan veng LC member ni lai a ni bawk a, zawhna tlem han inzawt ila eng nge fak lam chhung hianin traffic lamah te harsatna te kan tawk em? Aaa tawk lem lo e, hei member thawk chhuak te pawh kan tha kan phur tlang bawk a, fak lam rampum huap intihsiak na kan thleng bawk a theih tawp chuan ka inbuatsaih ve e. Awle a lawm em e, hun min pek avangin kan lawm e. Le, kan lawm e. Awle tunah hian Bethlehem Venglai Branch lam thiam em em mai te zingah ka ding a, tunah khan an lam zo chiah an la hah hle an ni pawh. Mahse zawhna tlem kan inzawt dawn a ni. Enge in duhthusam ang ten in lam em? Ahh aw lam. A tha e. A nih leh pakhatna nih lam te kan inbeisei em? A beisei lutuk chang lo e. Beisei ve ula. Beisei ve tho. Beisei ve tho. Mahse Pathian thu thu midang ho in thiam hlawm bawk sia. Mahse zaninah chuanin kan rawn tum ber chu ih pakhatna nih chu competition ania kan chak vek a, amaherawh chu ih kan story kha ih a ropui kan ti a keimahni lamtu ngei te pawh hian chuvangin kha kha ih kan rawn pho chhuak ber a, kha kha nung taka Pathianin a ih min lam tir kha kan beisei ber chu a ni e zaninah chuan. Awle a lawmawm e, pakhatna ni ngei turin duhsakna sang ber kan hlan a che u, kan lawm e. Choka lamah hian refreshment lam hotute in han kawm ve dawn lawk ila, hetah hian refreshment hotupa ka bulah hian a awm a, enge in rawngbawlna te tla tha i ti em? E, tla tha khawp mai a, zo duak duak mai. Zan khatah hian thingpui hi no engzat awm vel nge a bawr vel tal in hre thei a min lum? Rehearsal atang khan kan bei chho tawh a, rehearsal ah khan zahnih te a nia, nizan te kha chuan final a sek first ah kha chuanin no zaruk chuang kan lum a, zahnih ah hian zariat vel kan han inbuatsaih a ni final zan te a ni bawk a kan tia. A lawm a tha e a lawmawm hle mai refreshment lam inpekna an thawhrimna fak awm tak zet a ni. Tunah hian reception and ushering lamah kan kal anga zawhna tlem kan inzawt anga. Pu Dam Chuan Thuama hi kan zawt mai ang a, enge ka pu ah kumin fak lam intihsiak awm hi enge in hmalakna ah hian harsatna te in tawk em? A tawk hran lo e, kan tluang khawp mai hei. A nih leh fak lam intihsiak hi hlawkthlak i ti em? A A hlawk turah chuan kan ngai a, Pathian fakna ah hetia ropui thei ang ber a Pathian hi fak tur a nia. Kan taksa, kan kut ke, kan chezia zawng zawng a fak tur kan nia. Heng fak lam atang ten chung chu zir chhuak ila tha khawp in ka ring. Awle a lawmawm e. Kan kal in hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. Awle tunah hian Ramhlun East branch te an lam zo chiah a, zaninah hian zawhna tlem kan inzawt ang a, enge in duhthusam angin in lam em? Aw kan duhthusam ang takin kan lam chhuak e. A nih leh in rawn emotional chhuak lutuk a nih chu maw? Kha kha enge awmzia min hrilh thei em? Ahh kha kha chu ka hrethiam chiah lo anmahni hian an feel ve te pawh aniang a, a hla thu kha a ropui em a. E a lawmawm a ni tiraw hla thu feel vang vang a khatiang a han awm kha chu maw a hlawkna kan tel der a nih chu a ni pakhatna nih lam te kan inbeisei em? A pakhatna nih ngei ngei tum chuanin kan zir a, amaherawh chu eng dinhmunah pawh ding ila kan lawm tawk tawh em em a ni. A nih leh fak lam chhung hian a hlawkna zir chhuah ang te kha nge? Aw, kan naute hi an tawngtai hnem phah em em a, chuanin eng nge nizan lampangah te pawh khan hei rilru hahthlak khawp te khan anmahni kha an chau a, amaherawh chu Pathianin kan tawngtaina te an ngai a ngaithla a zanin thlengin an ke te la na a, an rawn lam chhuak thei ringawt pawh kha kan lawm em em a, Pathianin kan tawngtaina min ngaihthlak sak a kan lawm hle a ni. Awle in hun hlu tak min pek avangin kan lawm a, pakhatna ni ngei turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Awle ka bulah hian Bawngkawn branch te an ding a, an ni hi an lam zo ve chiah a, zawhna tlem kan inzawt dawn a ni. Enge in duhthusam ang ten in lam chhuak em? Aw, hei zaninah hianin Pathian ropui zia kha lan chhuah tir kan tum a, Pathian hnena lawm thusawina rawn neih kan tum a, kan duh ang ngeiin kan lam chhuakin kan hria, kan lawm khawp mai. A lawmawm e, a nih leh pakhatna nih te kan inbeisei em? Kan naute hi an thawk rim em em a, an thawh rimna en chuan pakhatna hi an phu tak zetin ka hria. Amaherawh chu hei an thiam tlang hlawm bawk a, veng dang ho pawh hi amaherawh chu an inpekna hrim hrim hi a ropui ka ti tawh em avang hian pakhatna hi chu an phu ve tho in ka hria, kan naute hi an phu hliah hliah zawk a ni e. A nih leh fak lam chhung hian hlawkna eng nge thil pakhat tak chhar chhuah in nei em? Aw, nei teh meuh mai, ih tisa leh thlarau lamah hlawkna kan chhar chhuak nasa em em a, ih kan inpekna a ropui a, kan sawi tak ang khanin hei chhum lo chat lovin final ah result puan atang khanin kan beih char char a, zan dar 12 dar khat thlengin ih Kan member te atangin thu awihna te inpekna nasa tak mai kan chhar chhuak a, tin Pathian ropui zia te kan hmu thin a, kan tawngtaina te chhanin a awm thin a, kan lawm em em a ni. Awle a lawmawm tak zet e, pakhatna ni ngei turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Awle ka bulah hian Upper Republic Branch te lam thiam em em te an ding a, zawhna tlem kan inzawt dawn a ni. Enge in lam in lam te duhthu a sam em? Aw sam lutuk e. In zirna ang ten in lam chhuak thei em? Aw zirna ang ngeiin kan lam chhuak in ka hria. Awle a nih leh eng nge pakhatna nihna te hawn kan inbeisei em? A kha chu kan hre lo e Pathian thu thu Pathian kutah kan inhlan tawp keimah ni hi nu. Awle pakhatna ni ngei turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Awle tunah hian ka bulah hian Pu Tatea Ramthar Veng Branch a hun laia tlangval 2014 Mission Vengin ram pum huap fak lam intihsiak a lo an lo buatsaih a, champion no mawi rawn hawn tute zing ami kha ania zan inah kawmna hun tlem kan neng a, eng nge i lungte a leng em zan in hian? Aaa lung a leng kan inbuatsaih dan zawng zawng te a hun lai ami ngaihtuah letin biakinah te kan kem a, zingah exercise la ten ah kan bei ve tau tau a, han ngaihtuah let chuan lung a leng khawp mai. A nih leh hei ti hian 2014 a lam ho kha in in form khawm leh deuh chu a ni mai a, eng nge hetiang ah hian a thar a lam han zir leh te hi a harsa em? Eh a then chu nu te an ni tawh a, keini pawh pa te kan nia, a fa te nei tawh te kan ni a, a harsa tawh khawp mai a kan body hei weight te kan lo gain ve tawh hlawm a, chungah chuan han tih leh tau tau a, khami hun rei a zirna hun duh angin a rei thei bawk si lo a, ih a harsa chu kan ti, amaherawh chu kan rawn ti thei ang. Awle a lawmawm e. A nih leh zawhna pakhat chiah eng nge fak lam intihsiak hi i hmuh dan tawngkam hnih khat lek a min chhan theih chuan? Aw, fak lam intihsiak hi a tha ka ti a, a uar zel pawh tha ka ti a, a chhan chu ih fak Pathian faka lam kan ni a, hemi Pathian ropuina eh lam hmanga pho chhuah hi a ropui ka ti a, a tha ka ti a, tin story tam tak a keng tel ve a, a drama tam tak a lam tam takah khan khang te kha ih mi hrang hrang tan ih hei. thlarau lama chau te tan pawh ah inhmuhchhuahna te kha a lo ni ve thin a, keini pawh kha han sawi let leh ila 2014 a kan lam he hla eh Aw Isua kan lam ah te khanin eh Pathian hnena inhmuchhuak thar te kha an awm phah niin eh an insawi a, chungah te chuanin chin zel tak niin ka hria. Awle, hun min pek avangin kan lawm e.